Hei vawiin nia Pu Chawnghminga leh Pu Engzama ral tur te tuipui pengah thla kan han la a ni. Tihian motor pathumin kan han kal ve a second battalion map player ten kan ral ve dawn a ni. Han comment la ti hi Tang rawh. Hei hi vawiina kan ral tur nek HS Lalengzama in a ni a a in hi a luah hman mang lo a ni hei an in pawh a nuam khawp mai. Hei thlalak te lo tar a a ngaihawm hle mai thian pajama chu. Dang lama te hi pangpar nia kan thian pa Zama ral turin kan kal a ni hi Zama thiannu Mahlimi a ni hi HT a nia Ramdina. Hmaisanga hnahthial lam atangin lo min rawn tawiawm bawk a, ma zawma ma pianan min lo tawiawm bawk a ni tihian he lamah hlei deuh kha Lalhma nin hlei deuh kha a ni hi Materina hnahthial lam atanga awmin min rawn tawiawm bawk a. Mapuia CHM power nei deuh tan a ni tunah hian. Nge tami sir ber a mi hi Mami Mapuia thiannu a nia Nila tei ma thiannu hi kan nu a nia vawinia min tawiawm thei a kan lawm tak zet a ni. Vawiinni chu a lunglen thlak hle mai a, ni zama chatuan ram min lo pan san a, second battalion a a player pui a khelhpui thin ten vawiinnia a ralna hun te kan han nei dawn a ni. Kan nu ho te an hmel that thep thawp a nia hei. Heta an mi? Heta vei lamah khan. Vei lamah hian maw? Tunah hian Zama an zalhna lamah thlanmual kan fang dawn mek a ni a a lunglen thlak hle mai second battalion a kan football player goalkeeper tha em em mai chatuan ram min pansan avangin a khelhpui ten player pui te second battalion map player pui ten vawinia ralna te neiin. a thlan kan fang dawn a ni he lam mawng hnuaiah hian hei a thlan a awm a thla kan han la kual dawn a ni hei hi zama thlan chu a ni a a ziak te kan han chhiar ang a ni na em kha lavain lang chiang lutuk thei lo a ni. Kan thinlunga nung reng nek Laleng Zama kum 47 thihni ni 20 thla 11 sang 24 a pa thlan nen phun kawp a ni a tihian a pa thlan kan han chhiar ve leh ang. HS Ngurvuana kum 50 thihni ni 23 thla 11 sang khat zakua 90 phuntu Lalnunpui Model Veng tih a ni. Ni hian nu Mahlimi a nia an pa thlan bulah thla te khan han lak sak a ni a lunglen thlak hle mai vawinia zama chuan chatuan ram min lo pan san tawh a vawinia second battalion a player pui ten a thlan tlawhin ralna hun te kan hmang a ni. Khan la a. Malhimi i hnuk te ul deuh em? A lunglen thlak te rawh pasal te zalhna hmunah vainia a han kal a ni a marawh chu mihring kan nia he dinhmun hi he dinhmun hi kan la chang vek dawn a ni chuvang chuan lungngai a tah ngai lem lova a hnuk ulh te chu awm ve turah a ngai ila. Vainia hei thian ten tihian Zama thlanah second battalion hmuna football player pui ten thla kan han lak pui a ni. Kan la kim chiah lo a nakinah kim zawkin kan la rawn lang. Hnahthial model veng thlan mual a ni a tihian. Hmun hma pawh a nuam khawp mai a. Chuan thlanmual kan chhuahsan leh dawn ta. Tunah hian thlanmual kan chhuahsan leh dawn ta a ni. India Vawinia Zama chuan nikum lamah chatuan ram min lo pan san a, Second Battalion a a player puite a khelpuite hian kan ngai em em a ni. Thil eng vak tih thei pawh kan nei lo, vawiinah pawh Sum leh pai pawh intham kan rawn keng chuang lo. Amaherawh chu thian inngai pawimawhna te han tih lan hi tul riauin kan hria a. Tin, Zama hi mi entawn tlak tak mai thiante kawm thiam a ni a, mi tihlim theitu a ni a, chuvang chuan vawiinnia tiang hun hmang tur hian ruahmanna kan han siam chuk chuk a ni a, chuvang chuan vawiinnia Mihring tak ngaihtuah chuan lungchhiat thlak hle mai a, amaherawh chu a tur te pawh hi lai awm te pawh hi he hun hi kan la tawk ve dawn a ni. Chu chu hun chu kan hre lo mai zawk a ni a, chuvang chuan vawiinnia a kal tawh chu kal tawh ni sela, a kal lo te, helaia a thian te, a nupui te, a thenrual te inngeih tlang ila inkawm mai dial dial ila. Kum 2026 Krismas hei 2025 Krismas kan hmang zo a, naktuk mai 2026 kum thar kan lo hmang dawn a, hengah te pawh inngeih tlang takin inpawh tlang taka hlim taka hmang chho zel turin a duhsakna kan hlan chauh a ni. Vawiinniah hian zama hi kan hre reng a, kan thinlung hian a theihnghilh lo a ni. Chuvang chuan ngai em em mai la. Pa hun tiam a thlen tawh avangin keini chuan kan dam thei lo. Chuvang chuan Madini pawh hetah Pathian nen lo cheng ula, hlim takin he in hi lo luah ula, chutichuan in pa i ngaihchang te pawh awm ang, chung niah te, i lungchhiat niah te Lalpa buan tlat langin chutiang chuan i rilru lo siam la, ei thian te vek kan ni a, phone number te pawh kan nei pe hlawm ang a. Kan inbe tlang zel ang a, chutiang chuan kan hun leh ni kan hmang dawn nia. Chuan tunah chuan HD Sangan hei citation leh pawisa kan hlan ang a, chutichuan sawhchiah te chu ka han eng a, sawtah program dang kan neih leh avangin kan kalsan mai ang chu. Chuan chumi. Em em leh SS Lenzama hi keini pawha kan pute zawng zawng hian kan ui em em a. Hemi kan uihna leh kan hriat reng nana tiin he citation leh a zawng hi kan hriat reng nan leh kan ui em em tih hriat tir nan ka rawn hlan a ni e. Tihian chu a ai te kan han awh sak ve zel a, vawinia in ti lawmawm ropui hle mai chhungkaw tin mai kan buai a hei in nupui ten an la rawn tawi awm bawk cheu a, ah inchungah kan lawm tak zet a ni tih kha hmasain kan sawi duh a, Zama hi hei ni e van nei hle mai a. A hmun hma lam te zu te i lo inin ka ti kha Pathian tel lovin nun te lo hmang a, mahse hun tawp dawnah Pathian khawngaihna thuk zia a lang chiang em em a, Pathian nen a hun tawp a hmang a, Lalpa hnena chawl turin Pathianin a nunna te lo buatsaih sak a lo ni a, tikhan a natna hmangin Pathian hnenah a intulut ve a. Tanga Nia sawhchiar tui hlai tak an lo siam a. Hei sawhchiar tui hnai tak mai min lo siam a kan lawm tak tak a ni umm en choka a ni a mawi khawp mai zam an luah hman bang lovin a hun a hmang ta a ni a vawiin ah hian kan hre reng a ni. Pu Chawng hminga te in a ni a chung an rel lova hei tunah hian ralna hun kan hmang ve tep a ni Mapuia te hei hi Pu Chawng hminga te in inhnuai an luah a Chawng hming liana house number EN oblique 151 inchhungah kan lut dawn a ni. Lunglen thlak hle mai thianpa lai hi nitin zan tina thlamuang taka lo sak ve na thin kha a ni a ni hi Pu Chawnghminga fate an ni a an unau an puitling a hei an lian theuh mai a le thianpa. A ngaihawm hle mai. Pangpar te hi dawn a ni a hei mawi khawp mai a. Sawi tawi te kan nei a, Mapuia'n tawngtai tawi te rawn sawi bawk a, chuan ih a sawi zawh hunah keima'n citation hi citation ka tih ralna hi kan hlan vel a, lehlamah ka khelhpui bik ni lam ni loin ka batch pui nih nain kan hlan ange vawiin chu aw, chuan Mapuia'n hun a rawn hman chhunzawm ang a. Tawi te kan sawi ang a, chuan tawngtaina te a nei nghal ang a, chuan kan hun kan ti tawp ang a, hun tawp velah kan vaiin thla kan la leng a, chuan hawn zai kan rel mai ang chu tilo chu kan hun a tai tlat mai maw duty te kan la nei si a, vawiinnia kan thianpa Pu Chawnga kan hre reng a, a khelhpui te hian kan ngai em em a, kan theihnghilh thei lo a ni, chuvang chuan. Beitham te mah ni se vawiinniah hian kum 2025 kum tawp ni hun te lo ral dawn a, ralna tlem te i pe ve ang u tiin ruahmanna kan siam a, niminah kan rawn chawp chuk chuk a, citation kan rawn siam leng a satataiin kan rawn thawn phei tawh mai ang chu chu a vawiinah kan hlan thei lo cheu ni, chu chu min lo hrethiam mawlh a, vawiinah hian a khelhpui te Second Battalion a thawhpui te hian Football player pui te hian kan ngaiin kan theihnghilh lo va, kan hre reng a ni tih kha kan sawi pah duh nih chu. Mapuia sawm nghal ang chuan. Keimahni lam hunah hna hi chu hlanna kan ni dawn nia. Chunga i ngaihawm khawp mai a, lu zo vet vawt bawk a, kan in zui nasa a, tun hma inkhel chhang kan nia, field chhanah khuan barikah te khuan kan han awm kho a tikhan i lighter Zopa lighter kan tih mai petrol thun ngai ang chi kha an nei ngei mai a, mutthilh tawh hnuaiin meizial kha kha a chhungte pawhin in hre thawng a keini kha auh kharh kharh mai 12 pawh kan ri khat khat zel tia auh auh chi ang teh kha nia. Havildar Pu Chawng hminga Second Battalion football player pui a khenpui te chuan he ralna tlem te hi Second Battalion football player hmingin kan hlan che a ni. Awle. Lalpa pawhin lemin nang chu nang pui ka hria lova, tukin zing atangin Lalpa hi in chhuak leh ngawt te min hmuh tir hnuah helaiah Hnahthialah te Lalpa kan thianpa tu hma atanga kan inkhelhpui Pu Chawnghminga Chatuan ram pansan tak avanga, mi pansan tak avanga laiah a hun hnuhnung an keini a thian Session MLP-a a football khelpui te chuan kan hmang a ni a. Lalpa khawngaih takin a kalsan tak a chhungte awmpui la, keini a thiante ho pawh nangin min awmpui la, a kalna kal thei turin kan thlarau nunte kan vai ang hian min tih buatsaih sak turin a rawn tir bawk che a ni. Tin hei vawiin kan hun chu kan hmang zo ang a. Keini lunglei lamah kan chhuk anga kalta kan chhuk kan kalna zawng zawngah harsatna leh buaina awm lova tluang taka kan mahni in leh lo te. Chung zawng zawng chu i fapa Lalpa Isua Krista hming ka rawn ti ta che. Buatsaia ka nia, hei Chawnghlum Liana chhang chiah ka ni a, hei kan unau hi pasarih kan nia, kan tuna ka nu chhanah hian ka pa hian fa bik pakhat a nei a, chu chuan min boral san tawh a. Tunai ka u boral leh a, hei hi dam laiah chuan thaw ber ang ka ni ta a. Ih kan nau hi pasarih kan nia chuan mipa pali hmeichhia pathum kan nia. Hei ka nu hi rawn chho loh ka tia, amaherawh chu inpuiah khuan awm an awm tawh mang lova, ka naute pathum nula pakhat leh tlangval pahnih an la awm a. Ih kan hre chawp chi lutuk a vawk tal an lo ti laklawh sia an tal a vawk in a kal hlei thei chiah tawh lo a kum 80 zet a ni tawh a ih ke a rawn chho chi ni si lo va a rawn dah chho mai rawh ka tia an lo tal laklawh sia vawk khan rawn phur chho hlei thei lo a hei a rawn thleng chho thei ta lo va ih tun chu a nia kan far nut dang te hi lunglei lamah an awm ve a pasal neiin a mipa. Pathum kan la awm a helaiah kan dinhmun a nia tin hei inhre vekin ka hre lo a chawhnu a fate hi an pathum khan khan i chinah khan in hmu tlangin ka hria a khi lai nukin hmeichhe neih chhun a ni a hei hriat hi upa ber a ni a ni hi BA a zir ve mek a tin hei hi naupang ber a nia Amama kan ti mai a Lallawmkima a nia ani hi 12 Zir ve mek hei board exam hmachhawn turin a inbuatsaih mek a, tih chu a nia, nilai an hmeichhia hi chu zirna chawlhsan ta rih a, inkhel lamah hian a hmeichhia tak hi inkhel lamah a pa hnung zui ti mai ang, in a kal a hei football te khel thin a, inkhan a tei chhuak reng a, zirna pawh chawlhsan phah deuh va, tih chu inchhungkaw dinhmun kha a nia, vawiin hi kum khat leh Thla nga tling tep a, a boral atang khan August ni 11 ah khan a boral a ni kumah January ni 11 kum khat leh thla nga na chiah a nia boral atang khan chu chu a ni hei thian ten in rawn vai pawimawh hle mai a, a lawmawm kan ti a, hmun hrang atang phei chuan inral te hi har em em thin a, tin a inkhelhpui te kha hei Pu Fa lei chu lo kal thin a ka hre deuh hlek a, midang phei hi chu ka hre ve vak lo chu helaia inkhel a in rawn kal thin lai khan kei hi lunglei kha awm lai kha a ni ve thung a, ka awm tam ve mang tlat lo helai inkhelh thin lai khan. I sak ding kan sei a bang lawng khua rei mahse chhungkim hlim lai sak hmel mawi dar ang tawn le ka. hawi ve ang a maw hring nun lai ngai ve maw Aw lung a leng mang nge I sak hning leh hlim thla te.